ma se ka mangai che alom ziak tu arua chak chuak then ni na chu tianga din te ne na kanin zui ti kanu le pa ten nan riat nu chuan an ngai po chu a thale ta jan mai tu kha chu din te in bazar kalpuya min ron soma esi chu ama chawin om don si ka khu har don e mai ka local ve ang in trong te ka lo ngai thlanga eng emo le ngai tho wangin ka local ve ang hatia ti chuan kan pathum chuan kan bazar ta kan thil le sa chu esi chuan ka lo khai ze langa tia anua kongpui kan don line kan alu le chu ati bopala kongpui alir thladum duma azielo thevia wani ti chuan ala ma deu wangin lengang u katia ti chuan tlaini tlatur moi taka eng phut mai chu kan thira din te chuan min ron ngenga ka konga min ron kuangal ka dinglam panga thru esi ve thung chuan ngoi rengin ni tlatur chu athira an khuwa angai le toni mai thei din te la chuan min ron kuang het sau sawa ka ena kanin fop lek lek esi chu nunglama tol nunga ka ve en phei chuan a local dai ka aw wata ka zung lok do na ron ti ma se ka ring lo khatianga kan han dun vel kha mu adu lowani hrim hrim ti chuan hun te aliam preta fawang boruak nuam tak aron in her chuak ta kumdang ang thovin kanu le pa te chu an hna wangin an jin chuak le nge don ti ka ria ma se tu na chuan ompui kan nei to a ziom ve deuh toang kanu le pa hi department khata thokan nia ma se an officer ro chu ain anglo office an kalatranga in ngai zong ani awangin anin mil hle a tuna po an pani chuan an pu ten an tir chuak le don ani an kal don te chuan thumin cha ve luama esi hi len bo san lo la i lena te khan ruai ve ze lang che tin ti chuan kan poisa man tur te min pek zo a chuan min jin san ta awahan nuam don tak eng mo nuam don o kariak bo reng thei dona kavan free to don tak hey lubuk i free bok leo karon zui ve zel don chenia o teu lo mai a i riat lo line ka kala ni mai ani chuan ka veng reng mai ang che ivan trong thei tak nia trong thei turin pathian in min siam alom ani chu rong bol vat la ni mai choi vat ka dunia ka leng don katia baruma ka lu sana kain bol sok sok ma se cho chia lo chuma cho me lo siam du lo hi lo ni awahan ngei om ve reuh tak poilo bong lu te ka me mayang tin ka ei bor bora kai zo chuan kain siam ngal karuma ron lu ta ileng don tak tak em ni kain siam ve don ania atia korlum ma waha local ve tum le aringo local ve su kalo ho le fatang ai ka du lo inu le pa pon roi ve ze ro anti kha ke ma om te chu ka hlaw lo ivan doi take o ti pa chuan katlan phuta min ron zui ve ngal ka kal ve du alom ti pa chuan kat nunga ron pota katlan lui ze la stepa katlan thla aron tlan thlang ve ze la wang chuan a ke bil ta na atingang aniang a thu tareng mai uruat kal mai ro ta hian kalo nga kang che itlai palang iron ho huna min kwa chho don nia ka kal thei to lo aron tia ake chu ka ena kan pot sina na tivia waniang aron tre thot ka kwa chho ti chuan ka thu tira erong ka wa bola ka tuam sakle ana em ka ti pon angoi to tlat a en ngai en reng ringot ti chuan cho ei chu ka siam sakta zo ka ma se ei du lo abula te chuan ka wada hnai vel thina ma se ka ri la tram lo ka ei chak lo wa dit tlata a boi thla khop mai ngatinge es khongai takin ero ka tilia ani chuan nang man ei phot ro ka ei ta amu tura chona ma taka ka thruwa tuiti mel takin ke ei ari la tram ti chu ka ria ma se ati taw lak lo ve rim rim ni in ka ria chuti lai chona pum ron ri deuh ruk ruk chu ka heta ma se le ei du chuang tlat lo ti chuan khuma ka kwa pheya ka mutir le engtin nge ka ti ang o tin ka ngai tua engtik line nge ka mut thil po ka lo hrelo ka har le chuan jan lai lo ni to esi ruma ka va pheya alo tho dai to ar tu ya lo in kan sur mai
kain sum thei to ngang lovani aron ti a ti chuan kan pani in zan rei to a cho kan ei ngek room a pheidon chuan ka pom pheya ka khuma ka mut deuh thlor a ke ul chu ka me sakta a ka zut saka nuama ti boxi na ti boxi ti chuan a ke te ka po zo sak nuwa chuan ka tuam that sak le thlapa mu to tur chuan phei ka tum ma se e si chuan a phal lo mel thlatin ka ria chutia ka chua san mai tur chu angai ngam lo ni berin ka ria a chan chu ami zia ka reve thokhat to alung oi lo emo chuan a mit chu adul rai zela alung a oi chuan a meng phok ra thung tuna po hian na lung oi lo ti ka ria ani kapan naya abula ka bathu es imutala chuak lovem ni katia alo ti sap mutum ram ro atlai to kepo ka va mu nge lubuk engwangin nge ka mut theyang ka ke na thi va mu ro alo ti deuh lara I tuara zuaw e maya mu mai ro ti in karuma ka phesan ta daya ma se ka ngayangam thengang lova mini somnu vela ka thova vati thai pa ka tum arum kong kharte chu ka chum ri vela ka honga ka khar le ka ve ennak chuan blanket in aloin khu deuh hlu na ti chuan thom dim te in ka pan pheya akelam panga tanga ka lu rol chovin blanket noi tang chuan ka in thol chho ta thut maya a auring khop mai min ngei lutuk chuan min chum vak enge moni chu kan ngai tu ave ve a karin lo tak main din te chan chin min zota min du pui thu te po soi ma se eng tin vak ma ka chang lo chutia re fe kan ti ti nuwa chuan amu hila ke po ka mu hil ve mai kamu manga chuan e si chu ka lo pom vaka ma se kis kha du lo tlatin ka ria zan lai pel to a chuan ka har le ta ma se kan lo mudan chu amak tak zet kamu manga ka ton ang deuh khan ka lo ku a ani pon min lo ku a ve reng mun le muna kan hui in tok trep khopin kan lo du na tin mak le deuh pakhat chu a boxer hak lai chu a kere khleng alo in phel thla ka phel nge ti ka helo chu tiangang tho chuan ke po lo in phel thla ve tho a mel chu mit khap mi lovin ka en tlok tloka a muya chuan fo mai ka tum ma se ama riat lai nge fo kha ka du tlat si kan nim nai le thuak thin es ka du lutuk che ti hi ka in threta nang hi ka tong lovang che ti ka wa han lau tak ti pa chuan ka en renga ake kor chu ka hak thatir nuwa ke po chu ka mu hil vele ta ma se khami jinga trang khan kan om da na dang lam tariau tu kha chu din te I haron lenga karuma kan om du na chutia om dun tareng chu khuma kan muwa reife kan om nuwa chuan kan so sang dun ta viau ma se eng tin ma kan om ma chuan e si chuan min ron beta kapuman na lutuk ruma ka om damdoi na min kalpui ro haron tia anavia vaniang ron kal lovin min ron phone tok kan tho nga la din te la chuan thin rim zetin inom puino hi anin om ngot mai halo la ti sui e si chuan a pumalo doma damdoi na ruai ka tum chuan angai lo adam le vat mayang atile loi si abula chuan din te nen kan om tarenga kalsan chi ani lo achan chu na ti mel e mani chutiang ani ta ka chuan din te po chu ho le ta reilo te a e si po chu azia tan abula chuan ka thu ve renga ati der mai ani karing din te nen khan kan che sualang ti hlawaniang kanin race don zana piang in local ve tum tlat zela bai ka chuan pa te hina trong renga achang chuan kaning lek zel ma se min ti hlim tho boxi tu khat le chu din te nen karuma bok kan om dun le a ma se mak tak mai pakhat chu din te nen hian kan la in fok mi lo ti chuan karuma chuan kan om duna rengial kan om dun le ta ka chuan kan so sang le hle to ma se ngai te bokin rem thlod lovania e si chuan min ron ko vaka kan tho nga la ina ka nga niang aron ti kanin nuai beratang chuan meya ron khu chowa man mo che tin ka tlan thlangal ma se buara lo hal khuk le ka lo ni ti chuan man mo takin ka chole a din te ho tu nen kan in to inom puinu khian min thik chiang mai ka he thiam fek haron ti thik lovang chole ro ka ti pona du tatlat lova kanin niala kanin hau
atopa ti tawa aho dai ke po chu ka save deuh phata dinte ne na kanom duna pia nga minti buai dan phet azong chu makatia ka thinarim bok nerong alo bola kanem so eng wangin nge minti buai renga dinte po ho dai nang ma wang hian eng tin ma kan lo lo phai hria em nang ma wangin kalaka lung oi lo vasin katia angoi reng soita se eng wange min chan dan tur vaka relo idu chuan nalo ka le huna idu du dani ni ompui to don nia kati pal lutuk alo tiringot aron kal dui ring tomo tuna po khan laklo takin min siamani khatiang khan ron aw vak lo lang chuan nuam takin ka ompui mai turania ma se min en thlange min ngai tharu zo ichak ve ti nami local ro katia abana ka vuana ka room lama ka kai phei khuma kanem thlungal dinte ne na kan dan tur angin ka ompui don cheni nang monitor mayangai navi insum har ka tilutuk katia ka boa achengam lo akhong vekin ka ria abeng bula chuan ka thodeu haka chutaron tho phut uruat insum ro insum thei em kha nilo nang ma wang vekani ka insum thei to lo eng wange ka hredu enga tinge dinte ne na kan dun lai min ron ti buai sia katia uruat i hre thiam lovem ni nang pon min chan kha kan sarvona laka chonga min chan kha kala hre renga sin ka thiang hlim na kha nang ma wang chowin ka hlo lova nang poi hlo ve ka phal lova long nang pon midang in min fo a 6 min man pui kha i phal lo thui soi kha ke pon ka phal bi khlenem atia ka en renga nuai lam ma bi de ngur ngur chuta akhabe domin chiang takin ka ena es i mui po hi o nang po ani chuan ka fop don o ai ka zak ani le ngong atal iwahan mo tak atia nui pa lek lek thinrim mel devin min en nia kamol zo ta fe kan i hitiro poilo kamol ta sa sa ka fop top don se ka mui hian i mui kha ma mo kan ti vela iwan zaklo tak haron tile es khongai takin ka tile a ngai lo ka bianga azok hian ai i muya ka dulom ka tia ka nai hreta kaman bet tlata amengam lo chuta ka fop don trep tia chuan a khi en ro ok e khi lian rap thlak aron tia ok e hral thei tian soilai kha ni bok nen man mo takin ka hoi chho ma se ok e reng reng ka mulo ani ro chu rang takin ruma tlan lut ngala hon ka tuma akal nga tlat mai bok lu ka dil pon a phal lo es lo hong te thil hril ka du che eng tin ma ka tilowang che ka tia urua thamin kalsan ro kan dun thelo kanin kara kong khar tlat local su i local thelova kan dun thelova ni inom pui mai ka ni hi hreta che nang ma kha in ti rom mai don pamu to ro ka hon don lo che aron tia kong ka chu na lo te in ka chu kanau te bula ka mu du lom lo hong ro kanom pui po ni ma la ka ri ru dang lam pha lo ka tia chu tiang lampang chu soilul su urwat le kha thiam lo thing tlang mi ka ni ti thei ngil to em ni kha tiang vel kha chu soi to su atia ni e ka ria lom idin mun le ni na chu nang ma ti lova chuan ke man ka reber hia lang ma se e si o enge ma se chu ma se ka phone ron riral rala kanu lo ni kandam try em ti temin ron zota kanin bia ka reng ta ka chuan hun na local dua ka e si po chu amu to ni nge yang a thom ka ngai thla a are mak to atuk jing kan chu ei dun po chu kanin belem lova chuna tur ka ne wangin ka chuaka kanileng sak zana in race le turin kalkatuma ma se e si chuan ngui burin tv lo ena nileng in ka chua san to si ruai ve mai chu try in ka ria local vela ka hanti chuan in siam rang khop zandang ang thovin kanin race le a ma se kanin race pui ka thiante ni lo ho chu an ruya hote a kanin ti thiam lova kanin hniala mi pahni in min swalron ta thut mai ka thiante la an ho man to si e si chuan thei to pin min nek tu te chu aron chuma a to paron se ta nia
pakhat zawk chuan esi chu a beng thal ta sia heta tak hian ani esi hi ka chana anat ka phal lo ti ka hriat chian le zual na chu ka thinarim kher mai ke rui lo hai lo le tlangwal tan tir thazarwal chuan chu mi te pahnih rui mai chu thinrim zetin ka hne khlom top topa chuta pakhat zawk chu kong thlanga pe thla ka tuma pakhat zawk a ron tho minon bo be atuma ma se ani ai ka lo cherang dai zawk si chuti lai chuan an thian te han lo hril man em muni chek ni kan pia tang chuan bike pathum vel hian an ron in phur phaya rang takin esi chu ka kaya kan tlan kan rin ange in bike panga vel chon min ron ta in race thang ve thovan nia esi la lo hlau thong khop mai ama tlan chak du si lo khan tu na chuan chak dewin tlan ro haron timol mol tamaya min phak lek lek bok ti chuan an thian dang te an lo hril dar le zel aniang kan tlan phena tur zone kong puya tak chuan bike kan lo da chutlang mai chi ani lo chuta ka ding deuh deta kan race deuh dat data esila chuan min pom bet tlat a khur det ni in ka ria min ron tu te po chu kan hnunga an ding phei thap boka an bike headlight chuan keni pani chu min ron chhun kul bok min sok rep ba ka esi hi engtine mo an ti ka hlawani ti dan tur chu ka ngai tu an samaya esila chuan engtin nge kan ti don ka hlaw lutuk atia atrap deuh pur to bok si esi hi ka veng him zo don talo nge enge ti thei kala nei le tlan tlang lui don ta ila mun ola lo karil ru awa han mang ang tak asir vela chuan kong pe nga lova chun chu step chuk thla chu ani mai ma se chu step chu chuklu tuk lo ani awang chuan tlan thlak mai tumin kain herta anon thleng phei tak nial don tia chuan esikut pani chu la in ka konga nget takin wanla thla mi su ti in stepa chuan ka tlan thlata ma se pathian in min veng aniang kan so thlabo bowa tlumia lovena thlang kong pui kan thleng kanan hoi chowa makti mel zetin min lo en kan tlan liam san dai ti chuan in kan thlenga kan room ve angoi rengin kan lut anua aruma ka pheya dar thalang ma alo thua a muyan ben na tlem lo thi ser chu alo en es I traim an ben na chekha kema awang vekani katia aron dinga ai nalo ka se na khana fe zo kang aron nui vera ka va nai ret a mui chu nai te a ka juk ena anui poto mak tiro dam doi noyang o I mui a hian katia ai noi su a thip thei si adam le vat mayang nilo analo chi lom a thip lo chi kan tia ani chu engdam doi nge mai mi ching phot ro amai mi chin rual chuan muang chang ina muya tak chuan fo katuma ma se ka fo ma chen ron meng le phut abana kaman ngal ti chuan ka fop ta a muya ro chi tlat ke pon to ringot lo kha chuan ana bok sia anat belang ti ka hlaw bok voi khat na ve ani boka kan hui chu achelova achi preng chuda tle min kan do tho tan ta abianga chuan dim te in kaduma angoi renga che tatum lo amit la chu amengam der to bok si lo ka thla phal to lova ani pon min thana chang rebik lova niang ma se nuwa chuan muang chang in kanin thlari ai riaya alamengam lok lo amaya hupa chak zetin nakal ngal dai kela chuan nuam ka ti tran hle le ngala ka pheya badroom a in kal khum dai azakani nge yang kanom dan te chu nupa kan ang hle hian ka rethina min dua thiam ema engkim ati veka achang chuan ka ti pui ve pok tu khat po dar thalang kan no fai line le lamatang chuan dar thalanga chuan photum ang devin ka voma a rethiam ve niang chu haron not pa zuaya aron nai reta ka mui zona a mui aron da ve a kalo nui ver ani pon nui pa ina ti tur chu ron hai to big lo amita ching ngala dar thalang chana tang chuan kanin kiss vel ta ni chu tu ver dar thalang pon lam pang jong chu ka ti faya anin chung lam panga tangin na ron not bok
kanin chai pa ze lawang le chutia dar thalang chan vela kanin en kwal vela wang chuan hun po lo liam le dua to e rong po kan bol du na kan pania kan chome du zong de chu kan siama kan lim thei khop mai zana in chunga kan thu arsi thlo ka mu apiangin finna alo ti zia kan we za thei viau amala chuan kamol sia arsi thlok mu hian thilan dil thin an tia ke pon finna ka dil ve ni mai lom ati maya nui ati za thin viau mai es lo hoite I mu chu dam to em khoi mo ka lo en chin ka tia dam trep ma se ka nui hian lo na le thina ani chuan then lovin nui to mai ro kan ngoi dun le wanga uruat aron ti deuh sap o enge ni ta enga tinge enge I chu nga tinge min fo a ka bial pa lo chu fo ka tum lo wasin ani chuan ka ti pal o badu ma khani mui wasil ti na ni mo ai ka sil lo reng ani le enge vati a man mo tak khani kal boxia in kal khum le thlata iwalu ka ni lo mo ka ti le a chutianga ni lo makati e ma I ka zakalom ho tuk tu manin mu lo kha chutianga kan om ve lai chuan kanu in min don phona kar le lama an don ho to don thu min don thril dik tak chuan kanu te chu ron hori lo se ka ti an lo ho chuan du angin e si chu ka du le thei don lo kanu le paron ho ma zana chuan e si chu abulari ave ka dila atuk jana tang chuan kanin tuat le kha to don e mai ti chuan in simi lovina khuma chuan kan mu duna thil tam takka ngai tua kamu hil theilo kanu le pa in min du pui don silova ma se tu na la kanin du tran chuan I to mai si mangai bia thu in hlan chak zek langam silo angin kan to sana te chu ka en deuh chena e si chu amu tui mel kher mai a chelova le lama hoi tlat kain ngai tu aril ru ha ka tho ti chuan varanda ka chuaka khuwa chu alo re rui mai kalu le nu chuan e si chu khuma lo thua a khu pa khabe da in enge mo lo ngai tu ave ani nge yang asam te po chu wai thla deuh nianga parlara apongil tira wangin angil dum thlasiawa kalu ti ariat vele amua le lama hoi le dai ain khu ngal bok navi ilameng emni enge ngai tu a helam lo hoi te ka dia ma se lo hoi du lo angoi tlat lo hoi te ti pain kalama ka kuai phaya akun tlata asam chuan a mai chu a hli avek khumong lama chuan ka tol thlareta a mai le ka mai en zon ta mo tia chuan a mi thlia tu asam chu ka hui kianga a mi tui chu hruzo hlim chia ang tak zet es I thin ka tiri memni nge ka chunga lung oilo nai nei so ani chuan tlang takin soi mai la nge niya ibula kamu ve hi du lo zo ka tia tuta muang chang ina moya ka fo pa tle minaron ngik deuh ama ai chuan kan thiam ve to viau bok ka fop lui zela ka pom chuk to min nem tho atuma ma se ka tho du to bik lo uruat min thla to ro achi lo vania harun tia es kan pahnia chuan chi lo om plenem kan mu mangte kha ataka thleng tan me kani hi ka tia angonga ka fopa ka phone chu ka thla du talo aza ati boxi hezak boxi chuan ka samaron keka mana ka rol thar chuatira me chetle rol pakhatin ka ngonga sentut khopa afo kha ka he chuaka ka muya min fo dil kha ania ka phalo wang khan ka ngonga minit nga vel min fo pani kha anom je chu ria in e sipo chu ka fo ve ta dek tek ka sam churon kek to lovin muang changin ron zu hliau to ka mai te churon khoi deuh thiak ma se fo bak achunga eng thil ma ti ka tumlo khuma chuan kan let top ani bermai abop pani chuan min kho kher tlat to a nget zetin kanin pom vong kan thom no hak lai chu in phel sak chak hle ma ila kan ril ru inangam chi lo ma se chu kan chung rila tanga lo chuak kan ril ru chuan min doi a vek ni berin ka ria ma se pathian rem ru thi halo mak tak zetani chuti lai tak chuan kanu in min ron phone le tlat
Hei kan ron tlan me kania. In tho to em, tho maru o aron tia. Sana kan enak chuan zing darli alo pelfel chia. Ti chuan kan tho nga la. Eng emo kan ti chungin khua alo var mander to. Si chu azak deuh tlatin karia. Kanom dan le in biak dan te chu amak ta hle in karia. Mita tak kan in engam lo ve a. Ani pe chu alai deuh tlatin karheto. Kanu le pa te po chu hanron thleng ta a. So ya kan lo nga awangin kan elai chuan kanu in din te nena kan chanchin vel te chu min zota. Nia kan la in zui lom. Aron leng fo kalo ti ve maya. An ngai po that melang reng viau. So elai vel chuan sinen chuan kan ngoi dun deuh tlata. Kan in belova kan in en bok heklo. Kanom dan chu kanu le pa te chuan mak min ti ang reng hle aniang. Inin hawim ni. Unawin ang to khop mai hanron tia kan nui vele mai. Ma se karil ruero chuan naw anga en chu adu lo. Inrin niya chuan kanu in. Din te chu choya som le la avare ve atia. Chuan lam kasiam zel. Inin thenem ni ati point 10 lo kalati tlat thova. Ti chuan number mindila. Kariad lo line na lo phone aniang athian nu nenan ron leng. Din te chu aron in chei chelo khop maya. Anaw sak mai baka khopui nula ania. Kanu le pa te pon kanu puyeta nan du chiang ani. Kanu chuan din te chu enge mokan enti rang che ti in room arwai luta. Chuti lai chuan se chu ka zong kwala. In chunga ar cho le pangpar tu yelo peme. Eng ma soi lovin ka pek pui ve ngal. Kan ngoi reng nuwa chuan pangpar tu ye pek lai mek chu ka khoya. E pangpar moi tak le duom tak hian en kol tu that tak kanei reng lo chuan a moi na te hi achuai mayanga. Tu e moi na han hum hima an ven reng lo chuan a zar te hi mi nan thliak mayang katia. Aron nui se ringot. Pangpar moi tak hi ama ka te khin na ti ain threthiam lo poni mai thei. Din te chuan kanu chu eng thu nge lo hril ni. Kanu chuan si chu ron ko ta. An tong ri chu ka ngai thlaru renga. Anin kar ti buai tu mem ni ati velin karia. An nuwa si chu ron chuaka. Kanu chuan lo zil deuh hlak ti ka hethiam mai. Ma se mel hlim putram rama tumani ti karia. Ti chuan ma tong kan lo urlok ve to. Kakazin pasal nei hun tur chu lo thleng don naya. Aizola tonga hlalo te kho pakhata anei dona. Nili vel chu kazin chu angai don. Ke po chu amani atangin kain siam lok sa to a. Ma se rena riau pakhat ka nei. Si haron omatangin voi khat ma kala umbo san lova. Khoya ma kan la inkal san lova ngani. Ma se enge nili vel chowalom ti in kain ti phur chok. Atu ka chuan kan kal don tareng maya. Ma se chu mi ma in si chu afala mu ka du tlat. Kan mud revek nuwa ka teksa min reply lo. Ti chuan ka vathova arum pong ka chu zoite te in ka chuma. Chang le ka kol zeu zeu bo. Anuwa chuan aron rideu theka min ron hon tange nge kapom ngal vong vong. Nagtuga ka jin san don che sia enge kalo honang che katia. Nia ka rielo min soi kha idu min lo hon don nia. Ani chuan thatakin lo omro o. Chuan ka ngai don che. Ole ati maya. Ani min ngai ve donem katia. Angoi tlat. Mo min ngai ve don lovem ni. Uruat pei toro. Ai ka ngai che lom ka kal don lo. Kal toro ka ti chu atia. Min nem tlata arum kong khara tang chuan thei to pin min nem chuatum. Akhara akal ngal. Lo hong vatte. Vatin kala soi zo lo vania lo hong te katia. Thome ro re mak. Min chang zui to lo. Ka bedong chu ruma ka pheya ka vamutaringot. Ti chuan jing kara aizol chu kan chua sana. Mitla si mel chu alang renga kalunga vahan leng tak. Chonulama kan thlenga. In bual zo ka muhila ka harle chuan kan inemo kaloti. Nitlatur en pa chuan aizol lampang chu ka thlira kalunga leng tak zet. Tunang huna hi chuan sinen kanin chunga omin ar cho le pangpar tui kan petrina. Tlai nitlatur thlir pa in kanin kom thin. Tuna chuan si chuan ama chi in chung thil te chu ati to anga. Min ngai ve angem ti te chu ka ngai to a.
Relo te chung mulo po chu kho har thak ka ti tak ke se tani ti chuan zan alo thlenga engdang ma ka ngai tu theilo kalunga leng tak ke zet kan jin na hmuna signal omu mal lo e ma wangin phone po ka mang thei meulo zan kamu monga e si chu kalo mua khoya emoni mitam takom na kara kan lo in kaya kan lo leng kwal vel atuk jing ka har kalung leng lu tuk chu ka mit tui zut la hi ala mole ka phone ka met enga signal om message kalo dong e si lo ni tuk thar du om taka hian kalo lo ma che imutu em mu manga ka muna salu tuk che sin o chuan mo I englo he SMS share mek tu hi kangai haron tia chu thutoi te chuan ka jing tho hlim po chu min tinui se ya min ti hlim tak ka setani ti chuan zimar deu ar arin kan chian non le thina ka phone mai chu ka fop zeu bok es keipon kangai che ka ti thop sata reply ngal kan tuma ma se signal lo om le to lo ka thinarim keipon ka ngai zia thu chu hril ka du ka ngai lo ve mo halo tiang ti ka hlau ti chuan in nei na te chu hlim tak hamang turin kanin buat sai tana mole mo nei tu anin kut sui lai vel te chuan ka ngai to na halokal thui ve kher mai biak in chung mi puitam takma a pastor inamin in nei tir hun tu te hi thleng ve takang mo alim om dan tur le mangai ber te ne na in kut sui chu ro pui dan tur te chu ka ngai to nu pui nei te chu kan chak thar vele thut ma se ka du takhi ka nei thengem ti chu ngai to tham takani tho chunjom le zel tur